Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsangi Ralte. Lawngtlai ERO chu Electoral Roll Special Intensive Revision buaipui laia zuruia puh a nih vangin koh kir a ni. Saitual District Police ten Methamphetamine kg 72 leh gram 114 an man. Tipper kala eizawng pawl pathumin thurual chuan state pawn atanga balu phur lirthei Mizoram a lut tur te nimin atang khan an dang tan. Prime Minister Narendra Modi an Vikshit Bharat dinhmun thleng turin thalai ten rilru leh taksa hrisel an neih a pawimawh tih a sawi. Lawngtlai District Additional DC, Electoral Registration Officer, ERO ni bawk chu Electoral Roll Special Intensive Revision, SIR, buaipui laia zuruia puh a nih avangin koh kir a ni. He ERO hi Borapan Suri Polling Station-a Claims and Objections chungchang buaipui nih laiin zu a rui nia puh a ni a. Central yma hruaitute beng pawh thlengin Chief Electoral Officer, CEO, hnenah pawh thlen a ni tawh a. Election Commission of India, ECI, pawh hriat tir a ni tawh nia thudawn a ni a. ECI hian a tul angin thutlukna a siam thuai dawn nia hriat a ni. Lawngtlai Bawrhsap District Education Officer, DEO, ni bawk, Pu Daniel Ruatsanga chuan hei inpuhna avang hian ERO hi Lawngtlaia a koh tawh bakah Morapan Suri leh he ERO hova SIR kalpui tawhna khaw danga claims and objections hearing lo kalpui tawh zawng zawng pawh a bul atanga tan tha leh vek turin thupek a siam tawh a ni. Morapan Suri leh a chhehvel khuate Bangladesh ramri depawh awm a nih hlawm avangin electoral roll buatsaih kawngah fimkhawr zual a ngai hle nia hriain tlawmngai pawlte pawhin uluk taka an vil mek lai a ni. Morapan Suria BLO leh Political Party aiawh BLA te bakah chakma pawl hrang hrang te chuan zu ruih vanga a hna thawk tha thei lo anga ERO pawh nei thu dik lo niin an sawi ve thung a. Thuchhuah inṭawm siamin ERO hi a ruih vang ni lovin a hrisel that loh vanga hna thawk tha thei lo niin an sawi a ni. Hetih lai hian Lunglei District-a Tlabung khawpui bula Lamthai Polling Station-a Electoral Photo Identity Card, EPIC, lem hmanga Electoral Roll-a inthun tum man chhuah te lakah Police-ah FIR theh luh a ni. Lamthai khua EPIC lem hmanga Electoral Roll-a inthun tum te Tlabung Waimia hruaituten man chhuakin pakhat chu Bangladesh lamah a tlan che hman niin an sawi a. An EPIC lem siamtui Aizawl a mi nia hriat a ni a, chhui zui mek a ni. Epic lem siam nan hian mi pakhatah cheng san ruk zel a lak thu Epic siam tirtute hian an sawi a, Birth Certificate lem pawh engemaw zat a lo siam tawh nia hriat a nih bakah hetianga Epic leh Birth Certificate lem siam tui an hriat chhuah tawh thu an sawi bawk a ni. MZP kaihhruaina hnuaia political party hrang hrang aiawh kalkhawm te chuan Electoral Roll Special Intensive Revision, SIR, kalpui mek felfai taka kalpui nih theih nan thawh ho an rem ti. Political party aiawh te hian SIR kalpui mekah khua leh tui dik tak ti lo, electoral roll a inthun tum te tumah in tan lo turin tanrual tha an ti a, political party zawng zawngin hriattirna chhuah ni se an ti a, document lem hmanga electoral roll a inthun tum te an dem thu sawiin hetiang an hriat apiang chu thuneitute hriattir zel ni se an ti a. Hearing kalpui mekah official te fimkhur taka thil ti tura an beisei thu sawiin hnathawk thei lo chu dan anga hrem ngei ni se an ti a. Hearing kalpui hun lai fur lai ni avang leh thingtlang khawkil khawr tam tak chu kawng chhe tak tak kal tlang ngai ni avangin ERO leh AERO an indaih lo hle nin an sawi a. Hei vang hian SIR felfai zawka kalpui neih theihna atan hearing kalpui hun chhung August nilia tawp tur chu pawt sei tura nghen ni se an ti bawk. Saitual District Police ten Mizoram Police in tum khata Methamphetamine an man tawh zawng zawnga a tam ber pawl nia hriat kg 72 leh gram 114 an man. Mizoram Police a chawihna tarlan danin Saitual DF hnuaia Special Team hian Karkalta zirtawpni zing Darli leh a chanve vel khan Kualmawi Keifanga lirtheiin an dik laiin Tata Truck pakhat Manipur lam atanga Aizawl pan chu an lo ti ding a. He lirthei khalhtui hnam dang niin midang pahnih, Kaidul Islam Laskar kum 21 leh Rafiq Uddin Barbuya kum 32, Pakua Punji Baiboni, Hailakandi District Assam a cheng ve ve nia inchhal te an chuang a. Lirthei hi tihden a nih hnu lawkah a khalhtui ramhnuai lamah a tlan bo nghal a, umzui nghal ni mahse tun thlengin man a la ni lo a ni. Lirthei hi uluk taka dap a nih hnuah driver cabin chunga fimkhur taka thu ruk, methamphetamine ni ngei a hriat bundle 61 hmuh chhuah a ni a. Ruihhlo man rih zawng hi kg 72 leh gram 114 niin tual chhung ret a chhutin chengmei bel 58 leh nuai khat hu vel a ni. Nu chhui zuina kal zelah he ruihhlo tawlh rukna a inhnam hnawih nia hriat. Vanlal Lawmawmi kum 34 Bairabi Kolasib District a cheng chu Kolasib Police te tanpuina in Bairabi atangin man zui a ni bawk. He thil thleng avang hian Saitual Police Station-ah NDNPS Section. 22 C a 25 na leh 24 na hnuaiah te thubuai ziah luh a ni a, chhui zui mek a ni bawk. John Vanlalchhuanga, Akashvani News, Aizawl. Chanchin thar hi Akashvani, Aizawl atanga puan a ni a, AIR News, Aizawl YouTube Channel, All India Radio News, Aizawl Facebook Page leh newsonair dot gov dot in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar thei a dah a ni. Naktuk zing dar sarih leh chanve ah chanchin thar puan leh a ni ang. Tipper khala eizawng pawl pathum inthurual chuan state pawn atanga balu phur lirthei Mizoram a lo lut tur te chu nimin atang khan an dang tan. Tipper neitu leh a khalhtu pawl pathum All Mizoram Commercial Tipper Association, Mizoram Tipper Association General Headquarters Aizawl leh MTA Kolasib District te chuan an lo puan lawk tawh angin state pawn atangin Mizoramah balu phur luh an rem ti tawh lova. August thla atanga hmalak tan an tum thun lo sawi lawk tawh angin nimin atang khan duty an insiam a, chhun zan zawmin balu phur dangin an duty zel dawn tih an sawi. AMCTA leh MTA General Headquarters Aizawl member te chu Phunchawng ram chhung MTA Site Office kawtah an duty a, MTA Kolasib District member te pawh tui tha venga MTA Office ah an duty a, pawl pathum member te darkar 24 chhung an duty thin dawn a ni. MTA General Headquarters hruaitute chuan state pawn balu phur hrim hrim chu Mizo lirthei pawh ni se dan vek an tum thu an sawi a. An duty chenah chuan Assam balu phur dan ngai an la awm rih lo niin an sawi a. Hetih lai hian an duty na pal tlanga tlan balu phur an hmuh te chu Mizoram balu an phur ngei tih finfiahna an neih leh neih loh an en dik sak tih an sawi. State dang a bikin Assam balu te Mizorama phur luh A rem lo vang hian Mizoramah balu man a to phah dawn lo tih MTA hruaitute chuan an sawi a. Mizoram chhunga in sa mek te chu lo lungngai lo tura chahin Baga balu aia tha zawk langkaih balu lak tur a tam thu leh langkaih leh Mizoram chhung hmun danga balu neitute pawh an balu man ti to lo tura an ngen thu an sawi a. Mizoram chhunga balu te chu tuna in sa mek te mamawh daih a nih thu an sawi. Tipper khala eizawng pawl hruaitute chuan state dang balu Mizorama lak luh an rem tih tawh loh chhan chu Mizoram mi Assam chhunga balu phur Mizo driver ten en hran an tawh avang te, Baga leh a chhehvela balu te chu a tha tawk lo a, acid a tam a, a him lo nia an hriat vang te anih thu an sawi a. Tun hnaiah an pawl member pali te chu Assam sorkar thneitu ten dan lova balu phurah puiin an lo man a. Sum tam tak an chawi tir thu leh hetianga an member ten harsatna an tawk chu pawi an tiin an lungawi lo hle tih te an sawi a. Hei bakah hian hnam dangin sumdawnna kawnga Mizo te an chim ral mek na te tawp tura hmalakna atan state pawn balu hi lak luh rem ti ta lo an nih thu an sawi a ni. Bairabi khua tlawmngai pawl hrang hrang intelkhawm chuan Bairabi leh Pangbal kawn inkar kawng chhe zualpui siam tha turin state sorkar an phut a, tun kar thaw leh ni thleng an ngaichang dawn tih an sawi. Mizoram chhung hmun hrang hrangah kawngpui chhia avangin harsatna a thleng mek a, Bairabi leh Pangbal kawn inkar kawngpui pawh a chhiat nasat avangin khualzin phur lirthei an tlan hlei thei tawh lo a ni. Bairabi leh Pangbal kawn inkar hi a chhiat nasat em avangin khualzin phur ten harsatna an tawk nasa hle a. Helai kawnga tlan thin bus, maxi cab leh taxi te chu kar hmasa khan ni thum chhung thawh tan ni atanga nilai ni thleng an tlan lo va. PWD in kawng siam hna an thawh hnuah mipui mamawhna avangin khualzin phur lirthei te chuan tlan tan leh rel mah se lirthei tam zawk erawh chuan tlanna tlakah an la ngai lo va. Maxi cab leh taxi tlem te chauh tlawm ngaiin an tlan a ni. Hetih lai hian Bairabi leh Pangpalkawn inkar kawng chhia siam that hna hi PWD in an thawk mek niin an sawi a, road roller pahnih leh lei laihna khawl te dahin hma an la mek a, kawng chhia hi a tam em avangin PWD lam hian hna an thawk chak thei lo thung nia sawi a ni. Prime Minister Narendra Modi-a'n Viksit Bharat dinhmun thleng turin India in hma lam a pan zel tih sawiin thalaite chu rilru leh taksa hrisel mahni inrintawn a nei an ni tur a ni, a ti. He thui vawiin New Delhi-a video conference atanga ruihhlo ti lo tura thalaite zirtirna beihpui Nasha Mukt Yuva, NMY, a hawnna a sawiin Pu Modi-a chuan thalaite chu ruihhlo atanga inthiar fihlima nunphung hrisel nei turin a chah a ni. Nasha keval sharir ko nuksan nahi pahunchata, nasha ek maa ki muskaan chheen leta hai, nasha ek pita ke sapno ko choor choor kar deta hai aur jab parivar mein samaj mein aisa hota hai aur kahin na kahin rashtra ki shakti bhi kamzor pad jati. Commonwealth Games, Scotland-a Glasgow khawpui a neih mek a, nimin khan India in medal 16 huiin a pumpuiah palina dinhmunah a inhlang kai a. Tun dinhmunah India hian gold medal 13, silver 17 leh bronze pakua a vaiin medal 34 a la tawh a ni. Tun Games hi boxing bika India chet that ber tum niin gold pasarih leh silver medal pathum a la a, Gulveer Singh-a'n mipa meter 10,000 tlanah silver la in meter sanga tlanah bronze medal a la bawk a, Commonwealth Games-a India mi medal pahnih la thei hmasa ber a ni. Chanchin tih tawp nan a tlangpui. Lawngtlai ERO chu Electoral Roll Special Intensive Revision buaipui laia zuruia puh a nih vangin koh kir a ni. Saitual District Police ten Methamphetamine kg 72 leh gram 140 an man. Tipper khala eizawng pawl pathum inthurual chuan state pawn atanga balu phur lir thei Mizoram a lut tur te nimin atang khan an dang tan. Prime Minister Narendra Modi an Vikshit Bharat dinhmun thleng turin thalai ten rilru leh taksa hrisel an neih a pawimawh tih a sawi. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.